July ninga nilai ni 2023 a ni e. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zawvaiin duhsakna sang ber kan hlan a che u. Kan thenawm state Manipur-a tlangmi leh Meitei te inkara intihbuaina leh inchemharna nasa tak thleng mek chuan eng chena thui nge a awh zel dawn hriat a la ni lo a, tun thleng hian he inbeihna hi a la kal mup mup reng niin a lang a ni. Chuvangin kan thenawm state mai a nih avangin Mizoram atang pawh hian kan lo ralkhat thlir veng veng thei lo va, he thil thleng hi kan ngaihven lo thei lo a nih hi. Hemi chungchangah hian a hmasain Pu Huna Kawlvawm in a thuziak pawimawh tak mai Mizote tana hriat ngei ngei tur a ziah hi i han ngaithla hmasa teh ang. Mizoram State ralmuang tak leh a mitchengte ngei pawh zalen taka kan insul pel suauh suauh lai hian Manipur Meitei ho chuan Manipur tlangrama Mizo hnahthlakte suat mang vek tumin an che ro var sawt hle a. Mizoram chhunga Meitei hnam kan kawl hote leh an mikhual Meitei hote che vel Mizoram paltlanga Meitei vei vak te hi Mizote hian kan thli thlai a hun ta hle mai. Myanmar sipai sual hote han puia han tanpuitute an ni bawk. Anni Meitei nihna identity card neih ringawt pawm loh tur. Mizorama mahni veng chhung mite hriat chian a, Meitei mi ni tawh phawt chu fimkhur hle a ngai. Myanmar rama Meitei helho thahnem tak cham bang mek te khi Myanmar sipai misual ho han tanpuitute a ni a, Manipur tlangram Mizo hnahthlak ho thah chimih vek tumtute a ni a, Manipur phaizawl Imphal Valley-a luhdan kawng an dap ru nasa hle tih hi Mizo mipuiten kan hriat a ngai. Meitei ho hi Tamu, Myanmar Tumore, Manipur lam atangin an lut thei tawh si lo va, Mizorama Meitei thlamuang taka cheng sa te ni si lo. Myanmar lama Meitei helho khawsa mek ten civil mi zingah Mizoram paltlanga Assam Cachar Jeribam Road zawhin Imphal phaizawl an lut thei tlat mai hi ngaihtuah a tul hle. Mizoram tanchhana Meitei firfiak lut chhuak te hi kan man vat zel loh chuan Manipur Mizo te suat mang vek tuma an khawpui Imphal pan tur an ni. Mizoram Police check gate zawng zawng ten zawhte hmaah sazu an tlan tlang ngai lo ang hian Manipur Meitei firfiak te chu Mizoram chhung paltlang tir loh hi Manipur Mizo hnahthlak te kan puihna a ni. Hei hi thu hmaah kan han tarlang hmasa duh a ni e. Awle, Manipur chungchang thu thar ngaihthlak chhunzawm zel teh ang aw. Manipur buaina kal zelah hian Mizorama Kohhran lian ber Mizoram Presbyterian Kohhran pawhin awka an chhuah ve ta. Mizoram Presbyterian Kohhran chuan thuchhuah siamin Manipur buaina-a thil thlengte an dem thu an tarlang a, Manipur-ah remna leh muanna a awm theih nan July ni kua 2023 Pathianni zan inkhawmah an tawngtai rual dawn. Mizoram Synod chuan Manipur-a Meitei leh tlangmite inkarah May ni thum 2023 atanga buaina a chhuak leh Mipuiin harsatna namen lo an tawk chu pawi an tih thu an tarlang a, mi tam takin nunna an chan te, biakin, kohhran office leh quarter te mimal in thahnem tak hal a nih avanga mi tam tak an vak vai te leh thlaphang taka an awm te hi pawi kan ti em em a ni, an ti. Synod chuan pawi sawi lo nu nau leh naupang te chena nunna lak a nih hi Bible zirtirna kalh tlat a ni a, Hetianga rawng taka che te hi kan dem tak zet a ni an ti. India danpuia Right to Freedom of Religion palzuta Kristian te biakin hal leh tihchhiat leh Kristian te thil serh bungrua chi hrang hrang hala tihchhiat a nih chu pawi an tih thu leh an dem thu an tarlang. Mizoram Presbyterian Kohhran hian tarlan tak angin Pathianni July ni kua zana an kohhran mite tawngtai rual thupui turin hetiang hian an tarlang. Pakhatna, Manipur-a chi leh chi inkara buaina chhuak a reh a, remna leh muanna a awm theih nan. Pahnihna, buaina avanga thi te leh in leh lo chan ten Pathian awmpuina leh thlamuana an chan theih nan. Zah lo taka sakhaw hmun thianghlim leh Pathian biakna thil serh pawimawh tih bawrhban a ni tawh lo nan. India rama Uniform Civil Code hman a lih lohna turin tih te Mizoram Presbyterian Kohhran chuan thuchhuah siamin an tarlang a ni. Manipur tual chhung buaina thla hnih a tlin hnuah pawh a la reh thei lo leh a punlun zel chu an dem thu Central yma leh World Kuki Zo Intellectual Council ten thuchhuah siamin an tarlang. Central yma chuan Manipur buaina a punlun zel chu pawi an tih thu tarlangin buaina avanga nunna chan hliam leh harsatna hrang hrang tawk zawng zawng te kan tawrhpui takzet a. Mihring hlutna zah pah lo leka diriam leh nunrawng taka insawi sakna thleng phei chu kan hrethiam thei lo a ni, an ti. Central yma chuan Manipur buaina leh thil thleng te chu Mizo People Convention, MPC, Manipur hruaitute nen an sawi ho tin ta lang a, Manipur buaina hi uluk taka thlir chunga hnam hrang hrang te inlungrual taka kalpui tul kan ti a, mimal leh pawl bil anga chet lakna hranpa nei lova a tul ang zela inrawn khawm thin tha kan ti tiin an tarlang. World Kuki Zo Intellectual Council General Headquarter chuan July ni khat 2023 zan lai velah Meitei, Firfiakte leh State Security Force ten Chinglang mei khua Churachandpur District an bei leh in 20 aia tlem lo an hal te, mi pathum an man a, an zinga pakhat rap thla taka an that leh midang pahnih an la bo chu an dem takzet thu an tarlang a. Meitei, Firfiakte leh an thurualpui State Security Force ten Chinglang mei an bei zuah, a bul hnaia khua te pawh an bei zel nia thu sawiin World Kuki Zo Intellectual Council chuan Chief Minister N Biren Singh chu a hmunah kal a, a hmaa Kangmei lawk area a a lo tih tawh angin sipai te a theih ang angin a pui a ni, an ti. Congress party chuan Manipur-ah buaina a chhuah reng lai leh Zohnahthlak ten harsatna nasa tak an tawh laia ngaihsak loha political campaign ringawta buaiah sorkar laipui hotute an puh a. Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga pawh hmalak ngaihna hre lo leh campaign buaia buaiah an puh bawk. Mizoram Pradesh Congress Committee chuan thuchhuah siamin Manipur buaina inthlahnih chuang a awh tawh a, mi 10,000 chuang thiin biakin leh chena in sang chuang hal chhiat a ni tawh a, mi singa chuang relief camp 10,000 chuangah an awm mek tih an tarlang a. July ni nih Pathiannia Meitei hovin Langja khua in leh biakin an hal fai vek leh David Thiak rawng taka an that chu rapthlak an tih thu an tarlang a ni. MPCC chuan Manipur khawtin mai a alh hluah hluah lai pawhin Home Minister Amit Shah leh Prime Minister Narendra Modi te chu political campaign in an buai a, tlai khaw hnuah Amit Shah-a'n Manipur a tlawh a, awmzia a nei lo. Prime Minister Modi erawh Manipur tlawh chu sawi loh a ngawi hmak kan ti. Manipur-a Zohnahthlak te an rum mek laiin Mizoram Chief Minister Zoramthanga'n hmalak ngaihna a hre lo nia sawiin MPCC chuan kan unaute himna leh damkhaw chhuahna lam ngaihtuah loin campaign buaiin a buai. Amah be duh lotu Manipur CM Biren Singh-a'n Zohnahthlak te chunga rawng taka chet hnuah phone hmanga biahin chu chu a hmalakna neih chhun a ni, an ti a. CM Zoramthanga hnuaiah Mizoram leh Zohnahthlakte dinhmun a him lo niin an sawi. MPCC chuan Manipur-a Zohnahthlakte chunga rawng taka chetna titawp tura hma la thuai turin mnf sorkar an ngen thu an tarlang a. Kan unaute dinhmun hima an awm hma loh chuan bjp an thawhpuina a rang lama chhu chat nghal turin kan ngen a. Mnf party nge a dah pawimawh Mizoram mipui leh Manipur-a Zohnahthlakte himna tih thlang fel thuai turin kan phut a ni an ti. Congress party chuan Manipur-a Zohnahthlakte tana Mizoram mipui tlawmngai pawl leh kohhran ten nasa taka hma an la chu chhuat awm an tih thu an tarlang bawk. Awle, a enga pawh chu ni sela kan thenawm state Manipur-a buaina hian tawp lam a la pan dawn lo niin a lang tlat mai. He buaina hi ngun taka kan ngaihtuah chuan chi leh chi inkara buaina piah lamah sakhua lam thil thlengin a inrawlh chuat nia a lan avangin he buaina hian punlun lam a la pan zel lo ang tih pawh a sawi hlei thei loh a nih hi. Tunah hian chanchin tharah te kan ngaihthlak a, party hrang hrang hruaitute pawhin a an dem luai luai angin Central-a kan hruaitu lu Prime Minister Narendra Modi chu he buaina chungchangah hian a la ngawi hmak reng tlat mai te hian ngaih a ti tha lo hle a ni. Awle, He Manipur buaina chungchangah hian kan unaute Zohnahthlak te a kan kai tel miau vang leh an buaina bulpui ber pawh Meitei leh Tlangmi kan Zohnahthlak te an nih miau si avang hian Mizorama awm keini ho hian ral khat atangin kut kuang kuahin kan lo thlir liam ngawt thei lo. Kan unaute Mizoramah mi engemaw zat. himna zawngin an rawn ral tlan mek a. Tunah hian Mizoram chhungah sahimna zawngin mi singkhat leh sanghnih chuang zet zawt ral tlan an awm mek a ni a. Hei hi sorkarin official-a a chhinchhiah dan a ni a, sorkarin official-a a chhinchhiah lem loh chhungte bel leh mahni remchan dan anga mi in lua rawn lut sorkarin a chhinchhiah lem loh mi engemaw zat an awm tih a hriat bawk. Heng kan unaute tan hian kan theihtawpin tawngtaina te Thil pek te pawhin kan ti ve theiin a rinawm. He buaina hi remna leh muanna in tawp thei se tih hi Mizo mipui ten kan duh vekin a rinawm a. Mizoram Presbyterian Kohhran ina thuchhuah an siam ang khan he buaina hi a lo reh ngei theihna turin kan tawngtaina ah Mizo ten i hre reng ang u.